2010 bawr vel khanin film lar tawp mai lo chhuak awm a. Chu film lar deuh lo chhuak ah chuan chu lo chhuak chu enge kan tih chuanin Prison Break, Prison Break film a ni. Hre lo kan awm ka ring lo. Khawvelin a hmuhnawm an ti a ni. Chu Prison Break film ah chuanin a zawng zawng sawi ka tum lo a. Mi pahnih rawn lan chhuah tir zan in ka duh a, ka nungchang ah rawn in let ta mi pahnih ka nungchang chu prison bag ah chuanin rawn chang an awm a, pakhat chu ka nunhlui T bag kha an tih a ni. T bag a chu sawi ngai lovin kan hria anga hei han en ula T bag a chu in hria kha film ah khan kan en chuan film kan en chuan kan hmung a T bag a chu an mite zingah chuan a sual phakar ber leh Thil tih hreh nei lo, sual tih hreh nei lo, tin chu mei piah lamah mi kut thlak hreh pawh nei lo, dawt sawi hreh lo, tin chu mei piah lamah mi dang tan lama sawm a ni ngai reng reng lo, miten an en thin hrik a ni ni, mi phakar, mi hur herh a ni ni. Tin, Michael Scofield-a ve thung erawh chu a unaupa a hmangaihna vanga a sual vang reng pawh ni lova, mi fel tak nungchang tha tak si kha a taksa pumpuiah chuanin chu prison break, prison, chu a prison a unaupa tanna ah chuanin va luh ve a, va chhan chhuah a duhna lamah chuanin a taksa pumpuiah chuan chu prison chu zen chu ti teh ang, hriatthiam theihna tawhin. Chu zel ruang am zawng zawng mai chu a taksa chu chuan tehtu chu a chhuk hap vek mai a. Tichuan a va lut ang a, a pipe awm dan leh engkim zawng zawng chu chu a taksa chuanin a dah vek avangin a awlsam tein engtin emaw chhuah dan a hre thei dawn a ni tih kha ngaihtuahna rilru a put sa avangin. Tichuanin a sual vang pawh ni lovin a unaupa a chhan chhuah duhna avangin, hmangaihna avangin, a unaupa hmangaih em em avangin, a unaupa neih chhun hmangaih em avangin Prison Break film ah chuanin Michael Scofield-a chu prison ah chuanin a va tang ve ta a ni, jail ah chuan a va tang ve ta a ni. Tah chuan nungchang pahnih kan hmu ta a, misual tak mai leh mi tha tak mai pahnih chu an intawng ta a nih chu. Zaninah hianin, tun hunah hianin sawi duh kan nei chu. Mite kan khuaah chuanin mi zawng zawngin engvanga T-Bag-a hming rawn leh Michael Scofield hming rawn lam nge kan nih tih kan tih chuan mi zawng zawngin ka hming hi Lalnunfela ni mahsela T-Bag tiin min hre thin a ni. T-Bag tiin min ko thin a ni. Eng dang a ni lo, tih ve ka chu tunge? Misual, thil ruk hmang a mite tan malsawmna ni ngai lo, midangte tan harsatna thleng reng thin, nu leh pa te tana lungngaihna thlen thin leh harsatna leh manganna midangte tan thlen reng thin mi phakar sual tak mai, mite tu mah an bulah pawh a awm duh loh mihring a nei nih chu. Chutiang chuan miten ka nun an hmu ni chek ang le. Nia takah chuan chu chu ka nun reng pawh lo ni a, mite chuan ti bek tiin min ko thin a nih chu. Ka vui lo, ka nihna kha ti bek ka nihna nen khan enge danglam awm chuang tih hi ka ngaihtuah let thin a ni. Tiang chuan miten min ko thin a, min ko thin a, huatna chang pawh ka hre lo kha lai hun khan a chhan chu nia ka ngaihtuah tak chu ka nun khan ti bek ka nun kha. A lo chhawm nung ve a, a lo ang em a, kha nun khan hun ka lo hmang ve a ni tih kha ka ngaihtuah leh leh chang hianin a miten min lo koh chhan kha, kha nge kha lo nih dawn kha mawle tih kha ka ngaihtuah leh thin a ni. Tichuan le Michael Scofield-a nun ka lo neih dan chu hetiang hi a ni. Sangni 14 lo ni a, sawi tak ang khanin sikulah ten mi te nih tum an sawi thin a, mi kan nih tum te min zawh thin a, ka nih tum a lo haw thlen ve chang min zawh chang chuanin Fela min ti thin a, eng ei nih tum a tia min zawh chang chuanin ka sawi thin chu eng dang ni lovin Evangelist ka ti thin a ni. Ka nun an en a, sawi tak angin khawtlanga uaimei an vuak tam, June uaimei an kokhawm an vuak tam, an vuak thi zawih zawih thin. Nu leh pa te ti lungngai te tap kun tlawk tlawk a, hmel eng pawh mi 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 a chhung midang te hmel eng pawh hmuh ngam loh tir khawp a, nu leh pa ti ti sak ngawih ngawih thin. Mihring ka nih avangin mi te khan an lo nui thin a ni, ka nih tum kan sawi chang khan. Mahse mak deuh mai chu ka pa. hi ropui ka ti em em a, pa zawng zawng a pa ropui ber ka ti thin a ni. A chhan chunga ti nge ka pa chu mi rethei te mai chhungkua kan ni a, nitin ei zawng chawp kan ni. Mahsela ka pa chuanin sawma pakhat pe loin sawma pahnih a pe ve tlat thin a ni. Seventh Day Adventist nihna a rawn pawm chinah ruih leh thil tih zawng zawng a kalsan vek a. Tichuanin Pathian nen bul a ṭan a. Sawm pakhat mai pawh pe loin sawm pahnih a pe a, theih tawpin Pathian rawng a bual ve a. Tin, inkhawm loh hi phal ngai lo a, kan inkhawm loh chang chuanin ka pa hianin min vaw ṭhin a ni. Inkhawm hun vawi thum vawi li a awm chang pawh ni mahna leh engtik hunah pawh ni sela, ka awm loh hun dar karah han sermon hunah khawi lai nge awm ka awm loh palh chuanin thalai inkhawm hunah khawi lai ah nge awm, kha tawngtai zan inkhawm lai hian khawi lai nge awm tiin ka pa chuanin ka inkhawm loh zat hi min vaw thin a nih chu. Tun hnu ka ngaihtuah chang hian ka pa hian min lo vaw lo sela, ka pa hian tiang kha min lo vaw lo thin sela, ka inkhawm loh kha ka pa hian lo hre lo der thin sela, tunlai nu leh pa te tam tak tak angin kan fate khawi hunah nge an awm tih pawh ngaihtuah lovin ka pa khan khati hun laiah khan khawi lai nge ka awm tih pawh ngaihtuah loh khan la awm thin sela, ka pa khan ka inkhawm loh kha lo hre ngai reng reng lo sela emaw lo ngai khaw lo a lo mit lo mai mit chhing mai mai thin sela tun hun hi ka thleng lo awm tih hi ka chiang a ni. Ka pa hnenah hian lawmthu ka sawi thin. Tun hunah pawhin ka pa hnenah lawmthu ka sawi duh a. Amah kaltlang vang chauha ka tawngtaina leh kha tiang hmanga milo thununna thin a tun hi thleng thei ka nih hriat hianin ka lawm em em mai a ni. Le Sanghnih 14 a lo ni a, Sanghnih 12 ah school ka bang a, Sanghnih 13 ah motor ka zui a, ka nih tum evangelist chu ka la kal chuang lo va. Mahse ni thei ngang a ka hriat lo Pathian hnenah in lanna bang chu a ngai lo nitin nuar ka nei avangin Sanghnih 13 Christmas a lo thlen chuanin ka pa in sermon hun an pe a, Christmas ah chuan ti hian sermon a rawn nei a ni. Chu a sermon ah chuanin ka pa chu rawngbawltu a ni a, rawngbawltu an tlem si a, tin chu hmei piah lamah buh seng tur a tam si Lal Isua Krista tawngkam takin buh seng tur a tam a, mahse a sengtu tur an tlem a ni tih chungchang kha ka pa chuanin a rawn chang thlan a, a rawn sawi a nih chu. Chu veleh chuan ka thinlung chu a rawn chhun zawk mai a, Ehle, hei nge hi ka tawngtaina chhanna tur chu ni? tiin Sanghnih 14 Krismas chuanin ka rui theih thil tih zawng zawng chu bansanin Pathian hnenah ka inhlan ve rawi a. Tichuan Sanghnih 15 a lo nih chuanin ka pa hnungzui chuanin rawngbâwl tuin kan khua chu ka chhuahsan ve rawi a ni. Tichuanin ting lo leh fel lo engmah nei lo chuanin Pathian hnenah rawngbawlin ka chhuak ve a nih chu. Vawinia hianin, tun hunah hianin Lal Isua Krista nun neitute nun hi Lal Isua Krista nun neitute leh Lal Isua Krista tana te ta te nena Isua Krista nena intawkte Lal Isua Krista rawngbawltute hi Keimah hi mi tam tak a awm ve ka ring a. Keimah hi nu leh pa te u fa engzat nge nei cheu ka hre lo va. Keimah hi fa in lo nei ve a nih pawn i lo nei ve a ni mai te in lo nei lo a nih pawn lawmthu sawi ula. In lo nei a nih pawn Pathian hnenah lawmthu sawi chungin tawngtai bang lovin an lo inkhawm lo palh a, khawi lai maw an lo awm lo palh a, inkhawm hunah te lo awm lo palh a nih pawn Pathian hnenah hlau thian tun ka duh zeuh a ni. Ka nu leh pa ten min hlan an bang ngai lo va, ka pa in ka inkhawm loh darkar, ka pa in ka inkhawm loh hun kha a hre thin a, khawi hmunah nge ka awm tih kha min zawh thin a ni. Adama leh Evi ten Eden huanah thil an tisual a, an biru a, saruak an ni tih an inhria a, Pathian chu lo kal a, Pathian chuan saruak an ni tih chu a hre sa vek tawh a, Adama leh Evi chu an lo biru a. Tichuanin Adama chuanin a lo biru a, Pathian chuanin Adam leh Evi hnenah chuanin, Adam, khawiah nge i awm? a ti kher a ni. Pathian khan awmna hre lo a ni lo, an saruak an nih kha hre lo a ni lo, a hre lutuk. Khawi hmunah nge an awm tih kha hre lutuk. Mahsela Pathian chuan a hnenah khan rawn inlar a, rawn inpuang tur kha a duh. Chutiang che mai chuan ka pa chuanin, Khawi hmunah nge ka awm tih kha chang chuan a hria a ni. A hre lutuk, a fapa ka nihna laiah. Mahsela, a aw ka awmna tur hmun dik takah ka awm loh chang awm chuanin, biakinah ka awm loh awm chang chuanin ka pa chuan khawi hmunah nge ka awm tih kha min zawt thin a ni. Ka awmna tur hmunah ka awm loh chuan ka pa chuanin tiang hmangin min thunun thin a. A lehpekah chuanin ka inkhawm zat zat a, a chang chuan ka kal loh chang te pawh a awm thin a ni. Tichuan hun bul ka tan chho ve a ni. Tichuan hun a kal zel a, hun a kal zel a. Engmah nei nei loin Pathian rawng ka bawl a, tun hun thleng mai hianin Sanghnih 14 tang khanin Pathian rawng bawl inthlahthlam loin Pathian nena inpawl hun a neiin nitin hun rawng ka bawl ve thin a ni. Lal Isua Krista nun neitute nun hi a tirah chuan harsatna leh manganna a tel thin a, a awlsam ngai lo va, nu leh pa ten an fa duat bik pawn ni ngai lo va, fel famkim a rawn piang pawn ni ngai lo va, khawtlangah pawh an vuak tam zingah te pawh an tel ve thin a ni. Mahse pawimawh ber chu vawiinah hianin keimah anga thalai nun hmang mek te khawtlaiin an endawng leh leh khawtlaiin an vuak tam, zesiin an vuak tam zelah pawh an dah tawh hial leh tin nu leh pa ten Pawl ka fa i nih pawh ka zak hial tawh e tih khawp hial a fapa an fapa nih ti zak hial khawp a nu leh pa ti lungngai thin. Chhungte hmai ta pawh lal tih eng ngam lo khawp a mite hmaah pawh sawn chhuah tir ngam lo khawp a fapa i lo ni thin ang tih pawh ka ring a ni. Chutih hunah chuanin zaninah tun hunah hianin i hnena ka sawi duh chu ka thalaipuite beidawng suh u. Beidawng ngai lo Lal Isua Krista kan nei a, ani chuan tumah thlahthlak ngai lo kan tawngtai la kan chhungril ber hi hria a, i thianten i nih tur an zawh thin chang a, i nih chang chu Pathian rawngbâwl a ni ve mai thei ni, Zumhmun kar atang khan, Zumhmun sahmun atang khan, drugs addict atang i nihna atang khanin i nih chak chu khatiang khan i ve mai thei, Pathian rawngbâwl te i chak ve mai thei. Mite chuan awm ang lo tih che, lang drugs addict khan ti mai thei che ni. Mahse unau duh tak Nicky Cruz a kha kan hria teh rawh. Tua a la that thin a, tua la that mai piah lamah a ui re thin a, ui re mai piah lamah mite pawng sual thin a, an insual thin a, midangte dan malsawmna ni ngai reng reng lo va. Mahse vawi khat chiah mai kha Lal Isua Krista kha a thinlung zawng zawng pawn a ni lo, duhna them te a neih hmang khan Kha pastor kha rawngbawltu thusawi kha hriain a kohna kha hriain a va kal ve, va thu ve tawp mai a. Mahse Lal Isu Krista khan a nun kha lo thlak danglam a nih kha Nicky Cruz-a kha. Chutiang chiah mai chuan i hma ding kei ngei pawh hi, kei Lalnunfela ngei pawh hi Lalnunfela ni mahsela kan sawi leh teh ang. Vawikhat chu. Ka hming phuahtu ka nu te unau zinga upa ber fanu hi messenger ah hianin message hian ka va message hi ka va thawn a, a u ka ti mai thin a, a u engvanga ka hming hi Lalnunfela pawh hi ngei ni tih ka va zawt a, ani chuan ti hian min lo chhang a, nun bul nun tha tak nei a, midangte tan malsawmna thlentu, midangte tan malsawmna thlentu mai piah lamah nun tha nei a, midangte tana eng chhe pe chhuaktu ni tura ka duh vang che i hming hi Lalnunfela tiin ka phu a ni ti ta a nih chu. Ka lawm em em mai a. Marawh chu maw mite eng en sawi thin thin duh em? Khawtlangah chuan khatiang ka lo nun thin a nih vangin miten ti ve ka ti ve ka min tih tawh chin atang chuanin mi tam tak chuan i hming i pu zo lo, Lalnun fela pawh ni loin Lalnun suala ni tawh rawh min ti thin a nih chu. Lalnun fela a awm e, Lalnun suala min tih thin pawh kha Lalnun fela ni thin kha nun fel nun nei tha nei tura fel ni tha tur te kha ka nun nek thawk khan ka hun ka hmang thin a, mite chuan tu dang ni lovin a kha film prism peka mi tha ber leh a mi lai ber ni pawh a ko lovin maw a mi sual ber leh mite uire hmang leh sual ber mai thil sual tih hreh nei lo ti peka hming kha min ko tlat mai a ni. Mahse Lal Isua Krista Sani 14 atang ka pawm a, ka neih zawng zawng leh Lal Isua Krista ka rawn pan a. Sangni 40 ka chhuah kha unau duh tak ka hrilh ang che. Mi tam tak chuan thuamhnaw ka nei lo, neih ka nei lo. Engtinge tiangin rawngbawlin ka chhuah ve nga ti thin a ni. Mahsela ka hrilh ang che, Sangni 40 a rawngbawla ka chhuah khanin thawmhnaw pahnih chauh leh ka nei. Ka sawi tak ang khan Sangni 13 motor ka zui a, handyman ka nih lai khanin ka chhuah dawn tawh avangin Ka motor nei ka zui ka motor zuina nei tupa khan cheng zanga min pe ve a, khawi hmunah pawh kal la i hman ve atan a ti ni. Chumi chuan ka chhuah dawn chuan second hand velvet dum ka nei velvet dum ka lei a, chu chiah chu inkhawmna thawmhnaw pangngai ka nei ni. Amah chuan ka u te hak hlui te ka ha ve hnak hnak thin a. Chu chiah chu incheina tlak ka nei a, kekawr chu. Tichuan kamis ka nei leh a, kamis pakhat. Chu kamis pakhat ka neih pawh chu eng dang ni lovin 2000 leh a kum hnih liam ta, 2013 a nih chuanin 2011 vel kha a ni ang. Chumi hun velah chuanin ka uin Lungleiah Christmas a kalin Christmas a bazar a, min rawn hawn ve vang vang a ni a. Chu chauh chu ka nei a ni. A tial, a dum leh var a tial a ni a, a nghawng te pawh a da tawh khawp mai. Chu chiah chu neiin ka chhuak ve rawi a ni. Engmah nei ka nei lo, chawlhni ah ka inkhawm ve thin a, ka rawngbawlpui chu, chu 2014 ka rawngbawlpui chu ah rawngbawltu Evangelist ah pawh senior tak a ni a, chu chuan ka incheina en thin a, a ha ka kha ka velvet lah kha ah a kekawr kha a ih engtin an sawi ang, a ip teh kha pa ve tak a kekawr pangai ang ni lo tlem a che ve deuh lek kha ni. Chu ka rawngbawlpui tupa chuan a a evangelist a rawngbawltu kekawr lo thin hle mai a a ti thin a ni. Mahse ka neih chhun a ni miau si a. Tih theih ka nei lo. Chu ka neih chhun chu nitin ka ha a, ka tih theih chhun chu engmah thiam ka nei lo, theih ka nei lo, Bible pawh ka hre lo a, ka chhia ngai hek lo va. Mahse ka tih hmasa ber Pathian hnenah ka inhlanna chu Bible chu nitin ka chhiar thin a, thiam ka nei lo va, hriat ka nei lo va, mak deuh mai chu Lal Isua Krista, Isua Krista hmingin Bible chu nitin ka chhiar ngat ngat a, ka chhiar ngat ngat a, Holy Bible chu muthlu miah loin nitin Holy Bible chu rei lo te ka chhiar thin a ni. Ka muthlu ngai lo. Miten Bible an chhiar ka mut a chhuak thin tia kei chu ka mut a chhuak ngai lo. Nileng zak zakin Bible ka chhiar thin a ni. Tichuan rawngbawlna kan nei ve a, ka nei ve a, 2014 atang chuan tichuan tun hun ka thleng chho ta a ni. Pathian hnena, Pathianin ka hnena in puanna, Pathianin ka hnena thu a sawi tam tak vawiinah hianin, a tun hunah hianin sawi tur ka nei a, engpawh ni sela. Tun hunah hianin pawimawh ber point hnih khat lek mai tun hun atan chuanin sawi duh rawn highlight a rawn sawi dan leh duh ka nei a. Chu chu eng dang ni lovin Jopa bung thum chang khat atanga chang li kan chhiar ang khanin Jopa chuan kha lungngaihna mang anna hriat khanin a pian ni kha an chhia a lo nih chu. Chutiang chiah mai chuanin ka nun ka sui let hian ka nu leh pa te hianin ka pian ni kha an chhia an lo lawh ve hi ka ring a ni. Ka pian ni kha lo ni lo tawp sela an tih chang hi a tem dawn a ni tih ka hriat hianin vawinia hianin ti hian hun hi kan ti tawp ang a, en hnenah ti hianin thu ka sawi duh a. Keimah angin nu leh pa te ti lungngai thin, fapa lak kah loh khawtlangah pawh en dawng, JAC leh yma ten an khawm than, an vuak than, an vuak thih leh an khalhkhawm zing apiang an khalhkhawm te zing ami, chung an khalhkhawm te zingah pawh an khalhhran leh te zing ami, chung an khalhhran leh te zingah pawh an dawp tam te zing ami, chung an dawp tam te zingah pawh an vuak te zing ami. Chu an vuak te zingah pawh an vuak nat bik i lo ni thin a ni maithei. Hming duhawm lo, la nun fel a, hming mawi tak nei thin mah ni la, mi ten ti bek an lo ti ve hial thin, hming kha i awm i nih ka ring tak a ni. Hming duhawm tak Josepha hming lo pawh thin pawh ni mah la, lo ni thin ni mah la, mahsela mi ten keimah ang chiah la nun fel a ti a ko lo va, fel a pawh ti lo va, ti bek tia i hming ni lo deuh ang ko chang te pawh kha a awm ve thin in ka ring tlat mai a ni. Mahse Lal Isua Krista i lo pawm chuanin Lal Isua Krista duhdahna awm ve chang chang i duh a. Zu i in chunga drugs i chunga pawh i duh ber chu Lal Isua Krista nih chuan i thinlungah Lal Isua Krista kha i duh ber ni tlat chuanin tlai ngai lo Pathian chuanin i tawngtaina ka chhang a tih ka ring tlat mai a. Chu ka tawngtaina chhangtu Lal Isua Krista vantirhko chu i hnenah a rawn kal ve ang tih hi ka ring tlat mai a. Tin chu mai piah lamah Lalpan Tibet a nun atang chuanin Michael Scofield a nun thianghlim leh Pathian unaute hmangaihna vanga sual vang pawh ni lo a, zel a va tang ve a, a unaupa va hruai chhuak tu nun mawi leh duhawm tak mai ngeitu i lo ni ve ang tih ka ring tlat mai a ni. Ka lo hre sual em ka hre lo va, ka hriat sual chuanin min ngaidam u la. Michael Scofield a kohhran te pawh an din hial en tiin ka hria a ni. Maw Sabrima chuanin an ngaisang lutuk a Michael Scofield a kha. Eng pawh ni sela ka tiang zawng te chu ka sawi tum a ni lo a. Ka sawi tum awmzia chu tun hunah pawh hian ka han haw leh thin a, Sanghnih 14 nia tunah hian Sanghnih 24 nih ta hnih ni lin ta ka han haw chang hian in hre tawh em unau te u. Ka va haw leh chang ka khua ka va haw leh chang te miten mak an lo ti thin a nih chu. Miten mak a lo ti thin a, ehe hi maw ti bek a kha a lo ti thin nih chu. Thenkhat chuan ti bek tih ta min ko leh thin a nih chu. Mahse an nui hak hak zel a, a chhan chu ti bek a thinlung ngaihtuahna kha pu tawh lovin Michael Scofield a thinlung ngaihtuahna ka put tawh zawk avangin mite khan lawm em em thin a. Mak deuh mai chu maw sikul ka kal lai hotuten an hotuten min vaw tam te zinga mite khanin an inah te min sawm a, min chibai a. Mak min ti thin a nih chu. An la awi ngai lo ka nunah nen hian khua hei kum a kum kum sawm dawn a ni tawh a, ka va haw chang te hian an aw la awi ngai lo. Hei hi maw nun fela kha a van mak em em an ti thin a nih chu. Unau duh tak. Tun hunah hianin. Lal Isua Krista nun neitu lo nih chuan miten a hi maw a fa mak teh lul em, Jackson ding khan ni lawm ni an tia ni kinah chuanin Nicky Cruz a pawh a sawi tak ang khan a testimony sawi tak ang khanin hei hi ni lawm mi mite tuan that thin kha mite that thin khan ti a Nicky Cruz a pawh kha Hei hi ni lo mi tual thla thin khan ti a, mahsela tual thla chak tawh lo, thisen chakin a tui hal tawh lo, Lal Isua Krista thisen chakin a tui hal tawh nih chu. Lal Isua Krista nun nei turin ka sawm che ni tu nun unau duh tak. Mite ni hming i lo pui in an ko tawh thin mai thei che, keimahngin ti ve ka hming kha i lo pu ve tawh ang tih hi ka ring tlat mai ni tu mawni chu. Ka thalai duh tak te, tu mawni keimah ang taka ti ve ka nun ang lo nei ve tawh, ti ve ka lo ti ve tawh thin tawh te pawh i ni mai thei. Mahse la keimah anga Lal Isua Krista nun neitu i ni thei ni tih hi ka ring tlat a, ka tawngtai a ni vawiinah hian, tun hunah hianin. Lalpan i tawngtaina i thinlung dun a ngaihtuah thinlung chhungril ber hria a, Lalpan ti ve ka nun atang hianin Michael Scofield a nunah a thlak thei che ni tih hi zan tun hunah hianin inhneh in tan ka tawngtaina a ni. Lalpan in thinlung ngaihtuahna a hria a, unau duh tak. Lalpan i duhna a hria a, Lalpan i au aw a hria a, i thinlung chhungril taka Lalpa ka va han duh ve tak em ti chunga Pathian hnena Pathian i auhna kha Lalpan a hria a ni. Thil pakhat leh chiah. Rui the bawk bawkin kanza te zuin den rai te hnimin meizial te zuin kuva te eisen bem huamin haw thin mai ila. Tlai ngai lo Pathian hnena Pathian engkim ti thei chunga ka tawngtaina ka tawngtai ba ngai lo chu Lalpa ngei ka duh ni tih hi zan tin ka tawngtai lan thin a ni. Kum nga kum kuk ve ka ri teng ka thianpa nen mi hnuaia meizial bung chharin kum nga kum kuk ve ka ni teng mi meizial bung chharin ka thianpa nen hun kan hmang thin a, kan zir thin a nih chu. Umm. Engpawh ni sela, engkim ti thei Lalpa Pathian chuanin i nun a thlak danglam thei ni tih pawm ang che. A tawk ber atan chuanin Lal Isua Krista nun nei vei duh em? Miten engtin nge i nun an lo tih a, i miten i nun kha engtin nge an lo sawi thin a, miten engtin nge i hming te an lo sawi thin a, i chanchin an lo sawi thin kha vawinia hianin ka rawn hre vek lo va. Hei hi ka nun a ni. Ka sawi tak ang kha chu chu ka nun a ni. Kha kha ka nun a ni. Ti ve ka ti a ko thin ka ni a, huat theih pawh a ni lo kha ka nun a ni miau thin a ni. Mahse tunah chuan miten Michael Scofield a min ti lo mahse la, Michael Scofield a nun thianghlim leh zahawm tak mai, a fel tak mai, a sual vang pawh a ni lo. Hmangaihna avanga unaupa hmangaihna avanga a tawrh ai te va tawrh sak a hruai chhuak tura va inpe ve tawp mai thil tisual nun ang kha Lalpan ka nunah a rawn tuah a. Miten an la awi ngai lo va, hei hi ni maw ti vekah kha an la ti thin e chang chuan. Mahsela, miten ti vekah ni maw min ti thin mahsela, ka thinlungah chuanin kha ti veka thinlung nihna ang tak tak kha tunah chuan ka nei tawh lo a ni. Lal Isua Krista'n i nunah thu lo sawi sela, i duhna thinlung kha Lal Isua Krista'n a hlan ba ngai suh. Drugs addict lo ni ni mai thei. Keimah anga nikhata tlawn 20 tlawn 30 mai zia chu thin i ni em? Mi rethei te, mei naupang, mai nu leh pa ru thei thil ti pawh ti lo. Mara chu tleirawl te, mei thingtlang ah pawh meizial heh pawl an ti i ni thin em? Ka hre lo le, thingtlang ah chuan meizial kan heh hle thin. Mahse Lalpan i duhna kha a hria, a thlak danglam thei che tih ni zan inah hianin, tun hunah hianin ka sawi duh a ni. Lalpan i thinlung duh zawng ngaihtuahna te i hnen a hnenah thlen turin a duh che a, tun hunah hianin he sermon tawi te i ngaihthlak hmang hianin Pathian nen lo hlan thar turin ka duh che a ni.